Churachandpur le Senvonin Kara Palian Ziak tu LD Mar Tunlai chu he channel hi kangai thana sa angringa bengpo atitlai thin naroe katon ria tran soi tur hi atak ni thlengani ti kan soi ma sange ngai thla kanom jok nan keima tonangin karon dale mai donani election donani ya keni po Churachandpur atangin Senvona kan ho veya hemitum hian pick up a ho kan niya kau hi driver ania kanau mei chianen kan pathum chuan kan kala tlai choi khama chuak kan niya khokar konga hian inka hlumna hmuna oma sipai le helni in helai hmun hi chuan soipo a hlo thin hle maya chulai inka na hmun kan thlen chuan ka u driver chuan glass kha avat ro horon tia ke chu kalo mu hil man engkim chu kan ti phui veka enga tinge kan tia in mu ve na nge ati le ringota eng chu mo kan lo ti le a min chan ma chuan kan motor hnung chu ari thuai maya mihring sang taka tanga ron zuang hi ang ber ome kanau nen chuan kan trairing khop maya ka u chakdawa tlan chu ari taruai roi mai le atlan thei chok choka ka u tlan chakro kan lo ti chula kan motor zoi muanga tlan chu ain soi le loi loi thin ka u chuan a hlo om lowania ti min tong thamuana ma se hlona chuan ka thawa chuan man tlat to mai koi ni vel kan tlang samang tia chuan kan kalna tur kong thlangna ma chuan papakhat hian no pangkain kan motor chu alo enin ka ria hei takhi ni ka hlau em mai chu patling chu fitriat vera sanga nianga no pangla chuan thuam no chu a hader silo so mianom ka ti thuta kau chuan en mi su alo tia ma se chu tianga min ti chan chu ka hre chuang lova motor la chu atlan chak thei silo kanau nen chuan kanin kwa kan khur dar to mai in nem tur chuang chu kanom lova anom na zon kan thlen chuan mo chian chak na kanei tlat maya kamit sir chuan kan mel ram peka karai le kau chuak tur mai le pa fa ni om tak ding te mai chu alo plan vek mai ni chu andang war mai le ngal kau chuan enga tingi en khera chu lo lu to kalo tia ke chuan an mai kha aplen vek amak lutuk tin kan hoilet le shama ma se an lo om to mi alawani chu no pangpo khan thuam no hami lawa apum pianin ka ria koi thum vel kan thlen chuan kan motor chu a sole dot dota azang ta hok mai kan tlan pa ngai vele ta ni motor an zang ta thut chu kan cha sual thela kau nena chuan enga tinge en mi sui ti khera kan te chuan kau chuan in mu ma khan ka mu dei to lom in hlau karina wangin ka soi du lo mai ni kha chuan kan motor kha arik dok khan kan phura ni kha number 1 in ka pot chara an rit ema kan tlan chak thei thlot lawani kha atita ni kan ngai tua chianga min thla an mo thu an soile palian an mo thu an soya kalo oilo lutuk thin kha ani sia ma se mani ngeina chiang taka kan han muta chu tiril hi afan zak theani holama chuan zana po kan kalngam to lova kho en lai ngein kan hota ni kan thlenna te hna kan thil mu vel te kan soi chuan mak po an ti lutuk lem lo midang point an mu folom an tia kela bek chuan engtin ngen mu ve thin le kalo ti rama ke chu ka hlau lutuk ni zan po kamu tha theilo ka ti thuaya kan thlenna pa chuan in hlawang ati tlat maya kau chu alena wangin kanau nen chuan kan hre chak tlat maya kan thlenna pa hi kanu te u nau zinga au pa ber da tu nia pumo ya ni pu tin kan ko mai zela man kum deu khan kan khopa baikin in khuwa aron kala aron holam chu in thil mona mun bor vela khana tong ve ni ome he tiang hian min sila hemi tum hian enge ni ti ka chiang mai lo engpo ni se athil ton chu kan soyange
aron holamin ania ton ni hetiang hena soya khulai anin ka hlum vak na ka thlendon khulai anin ka hlum vak na ka thlen tran tira khan ka bike chu ari chu a chuai rai rai mai ni chu mole ma se zanlama po ka tlan fowa engma kana tok ve ngai lowa ka bike ka tang chukin ka bike chu kan check vela thatlo na oma nei ka hre si lo ka bike la thathu vel chawa upa alani sia makati chu ka hoi mai kan check le vela chuan ka ma deu mu phak silwa chuan phun mur mur ri ka hria an tong takero han hriat phak thei hom lowa mizo tong hi ang ber ome tunang huna te enge mon ti le min pui pe te anum yelo mo tin kan pan vengota ka bike la chu anung thei der to silo koi khatlai ka kal hnuwa po chuan tu ma reng ka mulowa thom la chu ain son zel mai boxi anwa han kal chak em ve tin kalet le ringota kalet lama chuan ka bike bula chuan hlim thlange atak zok fialo roi thu hi ka muwa ka ding ngal chot mai makatin ka hlau khop maya zep thuam lo ka hlau lu tu ringot ma se ka mi mu chu chualin kong thlang lama chuna pilbo ta dai mai le ahnim te reng nen ahnim ton chet la chu mu tur chu omi boxi lo ka ding reng ringota atopa chuan hlau chung chuan ka bike lam chu ka pan lea ka khuru der toni ka bike chu ka han starta anung vele maya ka lom kher maya ka tlan ngal wata thui po ka tlan man lo ka bike chu aron niam su thian ka hria ari time maya number 1 in ka pot chara kong pheya po min zo chok ani mu thei si lo chu ka phurti ka hria tungei ni thadavin min kaltiro kan tia asot lo kherasin ka tu khuma chuan aron thok khum ham maya karai le awi thang huam ni berin ka hria ka wak tuara ka tu trep mai ka ban chuan hnulam te chu kan vai le thuai thina tu ma chu vai fu ka nei lo ma se om chu anum nge sia heti hun hi zandar somvel chawala niya mangang tak chuan ka tlan zela ka van e siamin pickup ka tok ta thut mai ka bike po chu azang thut mai pangai takin ka tlan ta hemi chuma pickup zonga pickup ka mu to zonga chuan amoi ka ti ber chuma ni hial ome in ka thlen engma ka tong to lem lowa kar khat don chu ka khua sika zanlama te hian ka tong vai phawani ome tin hemi konga an thil ton chu min hril ve bok kapitei pa adam laya mutna thina kamu ziak to ld mar thilmak tak hi a thleng fo maya a then phei chu awoi omlo zok hial thina ma se atak ni si hi thil tam tak hi a thleng ve ni tuna karan soi tur po hi soi chua hi andu thlat lo maya tun hi kan soi masak ber na turani hial ome kapitei phei chuan a tu lo lutuk kanin timwal pho mai ti na rem ti vak lowa ma se karan soi lui don thawani hi multhi handing sung na tur po akat nok tura ka ngaya a chan chu arap thak ve matin ni kapitei pa hi pate ve de hi niya akol phian mai thong keinen po hian kanin nial fo maya thil hi ain ti hre thei khopa kanin nial hi kanin bakkai le trep thina a thi don haya hian kapitei te na chuna om chot maya thingrem seide mai hi an neya annoya bu faile engemo anda thina chumi chunga chona mu thina kapitei ka ti hi kapute nu puyani ti kan soile lukange pitei kan mawani ma hian kanin nial hrep towa ram chung changa ni kut kanin thak man deuh hle maya annuwa chung khat kanile tho sia a thi don haya hiala pum hi na ti theim ema akun le tlok zela kapute te na hian kaum chot hi ni bera ka thei tokin ka boipui ve thin a in thiar ngun hle maya thingpui sen hi a in reng tila kan soi sual lowang adam thatlai chuan in hnuaya na thok thina
mistri ni vea ari vera karak zel hunte kal le hretin November tha chuan anatna chu tuar chuak zo lovin amboral ta ni pitei alo mo nuwa hian pa nen hian kanin kom ve fo maya zu te po kanin dun le zau zau thin atira chuan engma soi om lem lo kar khat nuwa chuan soi neu neu om tran ta aming hi pumoya itimayango zan khat chu dar som apel hret thawng tia chuan ka pum chu anatlat maya in thiar lo ram tumin kaip char char mai in thiar na la kom thlang lama chuna om dai sia lau chung chung chuan mombati ka chi enga ka in thiar ve ta ka in thiar zo nai tawng tia chuan thliwat deuh mai hi a thobuk vuka mobile phone po kan la mel hriat mania thitho chem nge kong khar ka kal that vek chu zoite te a mihringin kan hong de de ang hian ekin kong khar chu ain hong ani chu makka tilutuk chuan kong khar chu mit khap lek lo chuan ka en renga mihring kut borang chi a hi ka mutelani ka hlau lutuk chu ka bing mup maya ka en ngam to lowa ka pute te han ko bakla chu ka jak ve boxi mi pa ka nia lom ti chungin ka in ti pau khau luya ka in thiana hnung la chu ari chen mai bok min ron hol chen tu la chu anom le ngal ka in chiang ngam to boxi lo ka in ti fai zwa chuan ka tlan chho ngal wata bati la chu ka tlan thot na lama ala thida ile ngal in pana ka tlan chho lai chuan ekin kong khar chu ain khari thuai maya ka phuzok maya ka hoilet ngam ta lo hrim hrimani dik tak chuan kong khar po kha ka khar man meu to lowa ina ka tlan lu tu wata ka thom chu alo na deuh nge pute chuan iwan man mo ve har sat nei ne mi tin aw chu ran thian khar khara ka ha dam song song thei in chan tura han ngai tu ve chin teu ngai thlang ngut ai chuan hlo om takani engma ni lo ve tin ka pute chu ka chang ve maya dik tak chuan pindana chuan mut ve mai chu ka cha kani hemizan hian engma ka tong to lem lowa kapitei chuan thom chu alo hre ve nge ni zinga chuan hetiang hena soyani nizan khan imu hil them atia ke chuan kamut tui tho chuan ka chang maya nizan khan thingpui te khai siam rok roka erila trawa mi minti ta heu mai le enga kaloti ha maya imu hil theilawa kanga ya chuata te khan ive ya thingpui isiam ri te kha ka hre kalom karan tho pe lo mai lo matia ke chuan ka tho lo hrim kamutui lutuk kaloti thung pitei chuan tunge ni anga thom kha hati tamaya ke chuan engma ka hre lo hrim kaloti chara pitei makti chu a hoin ka hria pute chuan i hre sual mai ni chu tina hauze ka ke chuan ka oi viau mai a chan chu ke po chuan ka tong miawatin ni kanin lama zan ni chu karia ka engma boina le thil dang han hriat po ka nei lem lo inrin ni zani tain ka hria kariak thalea hemi zana ka hmu hian alom dam chunga ka thei ngil to lo tur ka ton tak ni thenomina in khelenin dar som pel thuak thleng ka oma chumi ka en ka ho chu ka mu ngal maya pute te chu anlo re thiap to mai pitei pa adam lo laya amut na thina nge chuan mutnan lo siam diama mun thana han siam level chu achi toin ka hre boxi lo phur zan lo chuan kamu tange nge a kamu chu achuak ve to tho nen ka ching chu ani zui maya jing dar som pani pel theta chuan vot ver chu min thamin chiang lo ruai chuan ka harta ka thil sin chu ka kelama chuan lo tom khom vek maya pot chawin ka sin thale maya reilawa chuan ka ching le siar to ma se khoya tangin nge ti hriat si lo hian ma se khoya tangin nge ti hriat si lo hian har sa taka thori chu ari ka hreta kapute ten ni don chu ti nenga ma ka ngai lem lo kamut na rum boruak chu ari drule maya awap deuh chur mai engemoni hian min del tlat hian ka hria ka tho tange ngeya kapute te rum lam chu ka ngai thla thom hria tur chu om lowa kamule maya reipo kalamu man lo thori bok chu ka hrele ta
har sati taka tho sham sham hi ang ber maya in hnuailam te pawh chu ang zawk ka tho chuak lea chuat awngah chuan ka beng doin ka ngai thla lea mahse a re le mak maya ka mu ve le mai bawk ka hlau le to viau maya hre chung chuan ka mu lea thawm ngai bawk chu ka hre le ta ka rei ka mutna thingrem chhung ngei chu niin ka hre ta ka tho zawk maya ka hawng ngala thawm pawh chu a re ngal mak mai engmah hmu phei zawng ka nei lo mahse pumawi chemte ro em mai chu alo oma kala chuak ngala dawhkanah ka dah daia ka mutna pawh ka sawn ngal a thlanga thutthleng seah chuan ka mu ta daih mai ni ka thawmah chuan pute a rawn hara i mu hil thei lo mi i thawmi thawma rawn tia ka zun chuak ka zung lawka sa zuan oma min ti har zela tiin ka lo chhanga ngawi reng chuan ka mu le ta ni engemaw ngai tua chuan ka lo chhing ve mai ani awma heta tak hian ani ka thil tu lo em mai ka ton tak ni ka har chuan ka in hria ka meng rengin ka in hre bawk ka ngai tuna pawh chu a har vek bawka in chhung pawh chu ka hmu thei vek ani ka hoi kual ruaya ni chin maya ka mutna thingrem chungah chuan pitei pa pumawi chu alo mu reng mai ni chu ka hmu chiang khawp maya sai sir hian alo muwa chiang lutuk mai milo enkur mai ni chu min la nui sung mai le ngal ka cha thei ei lowa ka hlau lutuk chu ka au vakin ka in hria mahse ka au ri chu an hre lo nge pute te pawh chu an lo tho lowa pute chu ka au tuara enga tinga in hria thei mi lo te ka han tia ka en reng lai chuan pumawi chu a cha tuala arwang nia a thuam hno a ha kang chi a kha ha alu an tuamna te kha angai vekani a ke chu chuata hlang thlaina ding ta min la en reng thowa pen ni vel chu kalam hoina ron pen manang ka au tuara ka pute chuan ron soi nok aniang ka har ta hlol mai le ka taksa chu khamin lo hu deuh zui theia ka meng da wa vekani ome ka pute chuan tinge ibula hi ka omania haron tia pitei pawh chu ron tho ve le ka hoi kual ruaya ka thae tin ka tho hok maya mangne mai mi zial pawh ka hre thiam lo mang thalo dewani ka ti ringuta ka soi chuak du talem lowani hemi zan hian chauka kamungam talowa pute te khumbul chuata mutna siamin kamuta dai maya zinga chuan pute bula chuan ka thil ton ho chu chip chial takin ka hrila mak chu ati ve hle ti a hriat hlaumi lo tur chamin fui ve sau bawk an mi nu pa pon thawm an hriat thin thu chu an soi ve thowa keipo kar khat don chu kariak ngam lowa exam don hnai ania zan khat chu kariak thlale tange nge ani hemi tuma karia chan hi pute a zin wang ni tain ka hria zan khatna hian engmah thawm ka hrelem lo pitei pawh hian apa thla che ti chu a hre renga mahse apa thla mani se hlau ve tho maya zan hna lo nia atu ka pute churan ho to dona ria pui alangai sia kariak chak to lo khop mai thingrema pawh chuan kamungam talo thuthleng se a kamuta izela zandar som pakhat vela chuan ka ek chu chuak le thlat maya keimain ka kaldon nge pitei chu ka kai thawang tin kai ngai tunga keima chuan kain thiar ngam to silo ato pa chuan pitei chu ka kai tho ta top maya ani po chuan min kalpui vea doi po kain ti peilo ka to nang khatong veula in ngam bik lo mai the ani ekin la chu huana om dei le ngal kain thiar zo chuan in lam chu kan pan leya pitei chu akal ma sa zo ka pitei chu ron tre thot maya tu ver lam chu ko vu maya kan hoi chho ve chu pumoya ka ti tur mai pumoi chu in chu tu ver zona tang chuan min lo en reng maya fialu tuk chuan kan hmulowa keima mai chu ni la ka hmu sual ti te pona ngai thei ma se a phanu nen ngai mai chuan kan hmuwa a phanu chu a hmu ma sa jok alani le ngal hemi tum hian kan hmu iti jok te ang engtiklai khan nge mit khap kar chawani alo bo le man dei maya ina po chuan lu chu acha kom lo te sin
pitei chu dimte chuna luta tu man lo omlo chauka po chuan kamungam le to lova pitei khumbula chu munna kasiam le tamaya kamuta dai ani jinglam da ni bor vela chuan minron kai thowa kaphu chiang te sin beng cheng lo tur chu min signal ngala kan ngai tha chianga in hnuai chuan thom ri kan rele ta phun bulbul ri le tho shrok ri nia misuan omani ringin pitei nen chuan kan chuak ngala chem kan keng ve ni hemi tum hian in hnuai kong khar kan hondon thleng hian thom ri kan hre theya kong khar chu ka hong thuta tunge kan ti ngal thuaya are hian are vong mai kan chun kwal pupa engma thil danglam hmu turam lawa chuti lai chuan zote pakhat hiran tlan chuak thut maya pitei nen chon kan tre dun chiang lutuk kong khar chu kalin kan chawa kan mu le ta ni engma kan tok talem lawani hemizan hian atu ka chuan putte a haran hoa ke chu kariak to lawa pastor te kovin lanna te kha anin ka ria kariale masak ber na chu thakhat nu vela de ni to ma se engma ka tok to ngai lawa thingrem chu ngai ro chuan kamungam talo hrim ani kan mi phurte an bo he thil thlen na hi alare vak lawa Mizorama tomato chin kanin ti hmutir vel khanin kauten upa po kan khua changa darkar khat travel kala anu pain anin dang vea heti lai hian keini hian motor 207 kan kol ve bok kauten upa hi an tang ve thin hlea kau hi mystery nin anjuk omna khua chuan an chhor berani nge mystery tia soitur vak an nei lawani ome kaula athiam na lo sang ve phian bok nen in satu reng hian an ngak deuh thuap mai thina keini point kan van nei pha na thokin kan zukal fo maya achang le tomato mun chung an siama te chuan fe ve lop chang kan neya achang in cement uaka kanin lo ve bok kan van nei chang deuh chuan kan theka boka ka u hi ain dai lo thina wangin puiturin kan chuk fo bok keini line kan kholma bo mun le thlai mun kan nei ve boka tomato mun po kan siam bok boi lai chon boi chu athua ni ve du khop mai ma se sumero kan lut nem ve thin khopa chum khat chu kaute tomato lo sa chu aizolama phur thak sak an ngai wangin kan tholai chu miran phona man mo taka in lama tlan ho ngalin ka intifai soka kan kho thenam lama chuan kan motor chuan ka tlan ta ngala ka zuk thlen chuan tomato chu kan lot zunga kan zo fel chuan cho kan bar le soka azana zan chuan ai zo lama chuk ngal tur chu kan kal ta ni haiwai an lai me kan thlen chuan vai nu pa hian milo phar dinga asita chuan kauta nu pa an thuta wangin tomato kara chuan thuve mai turin kan tita kan tlan thla zela tluan po kan tluang khop mai khozol kan thlen dorin zung turin kan chuk zoka kan mi phurte chu ka ba en fi ngal bok ka ba en dik fe nu apo chuan ka muta mai lo chuan kauta nu pa chu kawin kan mi phurte kha an bo da ania kan tia an ron phei ngala an ni po chuan an ron en ve ngala ni tu ma chu kan muta hau lawa dik tak chuan konga tha kan tlan chak ang reng khop mai mipa ngai tan chu motor tlan lai zuan thlak lo om zia chu kan hre kanga baka kan phorna le kan tin le na in kara hian tu ma anom lawa kong sira buk sak po om bok si lo zuang thata po ni se khoyang yan kalta kang le zuang thatur khopin an mol mel bok si kan chong thiam lo po ni sela motor chung po an ron beng thei reng sia chu tianga an bo ringot mai chu makan te khop mai he thil hi soi ran katum ran lowa ka hlau lem lo bok ma se khami te pahni kha an mol veu ni lo chuan huai lampang na tho chu ani karing ve dewa karon ta lang ve ni ka fanu ka hlau kan panen hian dan thiang hlim ngata in nei kan ni vea kan par vulai iti mai te ang bial zai pol kan ni laya in nei kan ni chutianga kan in nei nuwa chuan karai ve ngal maya fa pa duam tak nein kan hlim khop mai a mingin
team te kan dina kan pa hi sport lama tuimi ni awangin fapa nei po chu alom thiam em thina anu dewa chuan kei po rai le ngalin mi fiam po kan hlona sa khop mai mizo te hi chu fiam thudu nam kan nia ni na manga in chai fiam le in tel deuh kan china wang hian mi na min fiam na te chu kan nui pui mai thina ambik takin thingtlang khuwa phei chuan fiam thu hi kan warin kanin fiam na sa thei sia then khat phei chuan kan kho fiam thu hi khopuya chuan ati chi vaklo min khoi du mayang anti hial thina chutiang khopa fiam thudu khuwa chu kan ni kanin fiam na po asang thei wa khop mai chu wang chuan a hobik ni kha za thlak zo kani kan fa panina tan fanu kan nei le ta kan lom nu tuk hi kan nui deuh reng maya huna kala ka fanu po kum ni la ya ve ta ka chuan rum khat chu awo mana atira chuan tlang hrileng satlia ve mai maya nga in dam doi kan mu phak tok te chu kan han pe ve ya hun chu kal zela tho chu ha tul maya ka ngai thata lo deuh chuan entir ka rot ta ni kan kho thenom dam doi na chuan entir turin ka kalpui ta pneumonia ni thuin min lo changa an thei to kin an han en kola ambuai tak zela wang chuan aizol lama min ri phar le ta ni aizola po chuan IC wa milo da ngalin oxygen te an pe ngal char mai chutiang chuni thum vel IC wa kanom man tro kang tia ka phanu chu aboral ta ni ka tuarin ka sun hlea ka chung te ponan tuarna alom om tok le kalo ni bok nen ma se athia tanga kara ve nuwa chun ka phanu chu kamang lama ka muta fo maya kamang lama chuan IC wa khan kan lo oma mi po an lo om nual mai min en pui lai chon thatak hian alo mu hil sek zela ma se midang an hoison ve le a chuan akare chu zau tak mai hinaron aron anga amit te chu akham phei thui thei le maya min lo nui vor zela ni chu mi na anon en ve le a apa ngai le thlap zel thungani kamang lama min chiat khum na sa the ma wang chuan ka har zok zela ka hlau thei khop mai zan khat mai pon ni lo zan tin mai chuan chu tiang hlir mai chuan ka mu thina chua chapa kan nu pa min ne lem em tu hian atha mu tho chu mai chan nge ya min rilani chu ta chin chu kalung len le kho harna te kha re ta duak maya ka hlau ta em mai ni mani fa te nge mai han hlau chu thil om lo tak mani se adoi chi kaloni ve bok nen ka hlau ngoi ani ka ngai tua berero min hril du lem lo hian min ka phanu thla kha an mu fo lo mo ti hi ni vai thang kam na thil ton mak tun rum chu ka thian pa moi te thil ton hi in ta lang ve don te ang a soi main Christmas malu ka ton kha nia kan khuwa hian bo mun nei hi kan la war hle maya chutakara kan khoram sazuina andu ber mai lungding ram kan the bok nen in tina tang chuan pakhat dal chuan bo seng ma dewa tangin vai thang chu kan pu atwa kanin bua saina sapiau mai bok hun te kal te ta vai thang kam chu alo hun chowa ma se kum dangang reng chu ang talo lungding sazuina andu em rama chuan sazu o tur mang chu aum tlat lo mai le chuti na kalain vai thang kan kam tam sia mani daily red lo thei chu ok thei takan ni to chutianga saju lemba ka kam kan tam ta ke ma chuan ka thian pa pakhat nen kan kho thenom ram ngai zol bo hun lama chuan riamai chu a thai tin kan puluta ngai zol lama hian bo mun nei wak lo nge ni don ni an bo mun hi azau wak lowa chu ba ka lo chu abinga an nei hloma wangin thangkam po a ha thlak viau mai bok ma se kan van neya hemi telwa hian vai thangkamakal hi an na om haulo ti chu hriat tak mai hian saju kong te chu a thain saju kwa te chu atam em maya a ha thlak viau nai na khan em awang chuan ha po kan ha thei lawani ber mai kan rialunia chuan kan thang na yang ang chu kan kam zowa atu zinga kan han en chu
kan be sei ai ma tha hi kan oka alom po kan lom viau mai bok saju khan chu tam boka thang kan han son kual zoa kanin nana thlama kan let le hian chomadar som le achan ve zong ala nia kan saju o ho chu kan han roa athau thadeu panga chu kan chhum bok tuk chuan kan ei hi chuan dar som pahni ari thuak towa tuk chuan ei zoa chuan saju kolai chu kan rot ta ni heta hian somni don chu kan man towa saju hi panga zathum hian kan hral thina ani khatna po kan hlo thaviau to mai zan lo nia zan re ei khama chuan thlanam thlaka chuan kan thuwa kan saju o sa ta chu kan han chu ta kan lom don ve khop mai kan khorama aum le om lo tapa kam ve reng ai chuan kar thara po rialu le mai kan du tho chu kan soya chu tianga eng mo soya kan phul hlut lai chuan kanin nana thlam nei tu te an bo wanga thlam atanga lafasan lawa chuan mi pakhat hi an pol hi ron truma mani mai pol trum ani ba ka eng ma akeng lo nen ama kan ti thu chu kan soya mi hring nge ni kan hriata wangin han fia boy vele ro kan tum to lem lo zinga chuan tho ma ngai don nen tin mut chu kan tin tua zui ta tui taka kan mut lai chuan ka thian pa chuan miron soi nok maya moite thoro aron tia awa chuan amang chu ang le ti chu hriat thei kameng chein alam ka hoirwal chuan thom chualo tur chamin ti zuya dim tak chuan thlang lam chu ko ka chumi lam chu ka hoi ngal thuaya chu ta le zan tran tira kan hmu pa nge mai khan pol chu alo la tumani chu heti hun lai vel hi zinglam dar thum vel ani to ome chu tiang chen pol ngai han rum chu thilpa ngai chu ani hau to lo maya ka thian pa chuan fia ve renga du thu ba ka ama chawania eng ma akeng lo bok len mihring pa ngai ni kan ring ta hau lo maya chu tianga asoita ka chuan fia nge chu tha hria in lai chu kengin chu pa omna lam pan chuan kan kal ta nga lani thlam le an bu buak na Rizol in ka lai tak vela son tlung chu kan thleng thla lai chuan kan zuk chuna kan thil mu chu mak ve takani mi pano pangwar wing veng te hi an pol chu lo truma makan ti thu chu mole mu chu kan in hril tona ring vak lo hian wala tin kan awa chu vele chu pa chuan hrui thlang luka aban aip te pui chu lain lomong lampan chuan akal liam zui tamai ani zan laya chu tiang laya no pangina pol aron trumut mai chu makan ti dun hlea tin mizo chul chuaka hian khatiang em mi hringwar kha anom thei reng kan ring lawani engemaw tak chu ani kan ring ani buka kan let lea reilawa khuwa chu aron war zuya in thenin thang chu kanin kualta ka kalnalma chuan thang zong deuh tho chu alo pera ma se pakhat ma chu nalo ok lo thlama ka le chuan ka thian pa chu alo om to ani po chuan ka tonang tho chu atong ve ti hria tak mai hian thlam ka thlen ma tang chuan a thil ton chu makati thu lo soya hemi tum hian thang zanga chuang kan ria lu puya per lo chu thang ria chi awmo me ma se pakhat te ma kan ok lowa zana kan thlanga pol tum tu kha mihring pa ngai ni chu kan ring ta hau lo mai ria zui zel chia po ngai lovin kan thang nei ang chu kan su ta kanin su cho chuan kan thang hruya bu pol chu kan hala kan ho san ta ni hemi chuma kan thil mu hi ramnia ni e tia wa fiana chu kan nei lo na in zan lai no pang ve takina pol ran tum ngot mai te awarem e mai te le kan thang zanga don pera pakhat ma awok lo te kha thil pa ngai ani lowa hemi awang hian kha no pang kha no pang pa ngai ni hi keini thian dun chuan kan ring thei lowani padang dai deuh lui ka thliar pui kumsang ni pariat kum kha niya kan kholui pakhat tuimuk lui kan ti mai a chuan lui thliar tumin kan kala lui ka thlen chuan
kan khopa biak zualana sangha antame atina mun ngei mai ratu suar lama chuan khangte lian thatak nen chuan kan kal thla ratu suar ka zu khen hian zingdariat vel bor ani ta ome lui tui chu engtin tin emo kala koya kala koi zo chuan ka khang ken chu ka bo nga la ratu suar hi azaw lo ba ka asai lo bok nen ka khang huak chuan a hne vio maya khang ka huak zo chuan mai zialte zo cholin lungpui lian tak chunga chuan ka thua tuilu tom lo bok nen tui chu atlem boka sangha roi ronin la le zau zau po ka mule thina chu tianga ka ha chol lai chuan ka chaklam kai kuang ni lama tang chuan mihring thom hi ka hria ka hoi thuaya mi pakhat mizo pa chuan alian lampol hret turang vel hi aron chuk thla kabul aron thlen chuan nelom taka engemote ron soin adu to ka sai zo hnuwa chuan ka suar khoi mek chu khoya tumani thute khang zonga akal bolok thute asoita kei chuan ka oi vak lowa ma se chupa chuan thanglam lui kuang ding lam chu ko ka khu illa hatia chumilang ka juk en chuan thingtuai bula hian chofon le silpolin te bele plate te alo omran mai chu tianga mi in kut anlo thak to ani se chuan keatan mani chawa en thei ani to lo wangin kan pahnia dabdun mai chu angai ta ni kan soi kai lukanga ratu suar hi azaw lo ka ti kha ka thlen hlim khan ka wa kwal viau na in hetiangang mi bung bel vel hi ka mu hau lowa uluk takatun hnuwa kan ngai to le phe hi chuan khatingang thil kha chu mu mai chi nin ka hrelowa amak chu ka ti ve khop mai ada chop hanti donila ada lai la kha ka mu der box si lo kabula chuan aron thu chol veya mezial te chu aron lakaya sangarui hun ngak chuan eng mo soin kan ti tia ma se a mel dang dai lu tu ka wang chuan ka ring hlel deu ti pa chuan taksa chu ka chik viau mai bok a tong kam te chu apa ngai viau maya a mai ro chu a chezia le a mele ro apa ngai chi alo win ka hre thung sanga an rui tran tia chuan suara sanga rui chu kan chhar tran ta chu pa puirau chuan tui chu nai taka bi hian anui le suk thina mishinga ni karin na le rin lo na chu a in tia chho viau to mai chuta lungpui pahmei pa tak chak tia don alian chu a khoka lamzui kuang tia tang lek te chu wawa chuan a the chuak le zau zela a chak lutuk te chu makka te hle maya a thil ti chu mihring pa ngai han ti chia hian karuat thei lowa sangha manna chang hrelo chuan ka thlir le vung mai thin a rei deuh hnuwa phei chuan patlingu pumpa chuan don trial mai te chu a boa a in chai pui hi ni ber mai hian ka hre to ni karil ru te chuan khoi khomi ang loi mo hani lo chuan ram lam mi ani chu karing bur to maya ka du to ka kan han man dak hnuwa chuan kan sang man chu unaw mel highway la hian lui kama chuan changyal na chunga kan da khoma nang thlangmasa hansem to khai kan tia chu pa puirau chu a phur viau mai bok ma se kan sang haman chu chanthuma a chepa a thil ti dan mak lu tu ka wang le a chezia dang dai lu tu ka wang chuan ka thil mu reng chu ka ngai to zui lo ani che kan yang chu voi khat po ka tong chuak lowa chan ni chu la khothim rual vel chuan kai kuang li lampan chuna kalpui ta dai mai ni chu makdo mai hian lui kuang li thlen ma chuan a bo zui ta dai maya a pen lai om ka mu hau lowa a makati ema wang chuan ka ngai to na ta chu ka har chuak ani che kan yang chu rang tak chuan ka in siama ka ho zui taringot mai ni hemi chuma kamiton pa hi chu a makati be khop mai miang lo wak vela ngai donila a chak lutuk ba ka engtin nge a bo tak thei ti te ka ngai tu kira ramia la ngai ngot donila a tong kam fel fai lutuk te kha rammi ani chia chu rin har sa ka ti boxi tin rammi ni don se khatiang anga khan miron po ngam bikin karing silo amak
amak ti bak hian ka soi thiam lo ani ber mai minun rong thang lian a top dan rap thla pu thang lian hi sangkha zakua somko parukum khan kum somnga palimi chau ni na borala ani hi pamak sakve tak mai niya awang lai phei chuan sanchin hi anga ve hle mai misual le nun rong ti hi a than dan ani deuh tok maya pu thang lian hi pathian mi man zet mai niya bible chung thu te hi a shem ema thu soi po hi a thiam viau nge nge ni ome ama hi azia hi azoi bok nen mi te ngai nat a hlon le maya a thu soi jana phei chuan in khom hi an tha thin hle mai hetiang khopa pathian in amang chung hian huna kal zela ama hian pathian hi a hnai thadu tlat lo mai a to pa phei chuan rui hlo zuna a wai ta hialani hetianga pathiana kalsan hlim khovel lama atlan chho tan vela hian anuna rong hle maya an soidanin thlangda te hi aman khola an kho pachin ve ve chu eltiakin thingtang te hi awilu saka a chuale tamai thina ni ome tin chung khat po muwa mana ake cho tan saka a chuale makani ome tin sawa tura shai te hi ching hle maya anun ron lutuk wang te po hi niang chu a thi po hi a thin wam haulowa apum ding lama hian kut pha beng ai lian ma hian a duk kwal rui maya anaron chua do phei chuan thlan phim hian a bola aum dana piang chu a hre om a ti vek ani ber maya a thi ma thakhat vela tang hian ram huai hi a mu fo mai bok ama po hian mi hi ang zan lo an ti hian maya a mutu te soi mangina mi thiak kaya a khap ngai haulowa tin aka hi ang zo zo renga ma se engma chu a soi ngai hleilawani aum dan makle ra pom takawang hian adam lo hanin puitu po anom ngai lem lowa a hre phachin te soidanin a thi dona hian ram huai miran hruai dona tia thi hi a hlau viawani ome a thi ma deuh hian an soidanin puthang lian a hian ama hani hi a hi vek maya a e han ti ani tin puthang lian a boral truma khohar in riak te soi mangin puthang lian a in le avela hian saba chi sang sang mai zanlak lo hian an ramna saviau thina ni ome biak dika thla ka mu he thil hi kumsa ni som ni kum top lama thil thleng kha niya kan lam nai tak pakhat thil tonani kumsa ni som ni kha niya covid ron lo tran tir lai kha ni thingtlang lam le khopui lama po kan hlau tlang viau mai ni kha keini khuwa pon srilaka invena dang kan riat miau lo wang khan in khar khep kha kan kalpuina savio mai srilaka himnge kan tuma wangin kan khotlang hruai tu te po an strict viau maya chung khat chu kan khopa biak dika driver chu aron hoa a himnge tura kan ngai wangin a hlau po kan hlau lutuk lo ma se aizol lama tanga motora aron chuan pui pakhat chu alo positive hlok maya biak dikhanen chuan anin khoi nge ni ti kan hriata wangin kan hlau thong hle maya biak dikha chu khotlangin quarantine center atan kan man tlang lama chuan om sang nga la hri chu adar vak lo nan tin khotlang chuan kanin khar khip le ta ni chuti meklai chuan kan khopa pakhat chuan kan kho hnuai mai konga contract tho tura muwa minran bia in khar khip lai ni tho bok nen anaw nen chuan riak lut mai tur chu miran tia sumlama kan har sa ve tho bok nen riak lut tur chuan kanin buat saya kan rialu ni hi kan khuwa kanin khar khip ni chi ania kan riana hi khuwa tang nai te ani na in engtika nge kan hon le theyang ti chu a hriat miau lo wangin ei tur chu kan kengam hleya a bor po kan bor ve viau nge nge ni kan khon hnuai kong hi off road ania kuwa phurnan an man ve fo wangin kong chu a chle maya chu huilar phei chuan kal ngai na aum mang lawang ti tur he ni karya puipa nen chuan side drain chu kan la ya biak dika chungchang te chu kan soi duna karya puipa sakala thil hlau chi lo ni bok nen khotlang chuan kan kai chu aring hle maya ka theyang tok chuan ka thlamuan ve bok
thole ni zinga niya tu chuan kanei molmol lai chuan biak dika chu champhai lama in test tur chuan bike nen aron kala kong chu chheboka aron thal le thak thak thina kanom na apel thadeu chi atia chuan ko pang chu suin atlu tok maya athisen chu achuana satba ka alu chu atau hu chiang hle mai bok ni khoshelo chuna der maya pui chu kan du biau na in a positive ngei tura kan ngai awang chuan kan hnai ngam silo kanen reng lai chuan anna le bengvela tang chuan thi chu aran chuak triam maya azak nuai tak ko zung tang chin vel thera tang la chuan thisen chu a chuak chol ho lo bok boy so mani lo chuan athimai don ani ti chu sakanen chuan kan hre chiang hiau maya boy som ture ro chuan kan hnai ngam bik silo a thei dan danin midang biak potum chuan kan han beya a topa chuan kholam chu chanchin chu kan hril thei da lo mai le an ni chuan lo hnai lo phot tur chuan min tia boy pui thei chuang si lova en reng chu a hre om kan ti deuh wang chuan la deuh hleka chuan kan in thiar fi hlim san ta ni rei vak lova kholama tang chuan mi engemaw za hi an ron thleng thla an ron thlen me hi chuan biaka chu alo chat thla fel der to kan soi kai lukanga khatianga khochung lam kan han biak poa lo hnai hau su aron ti nuwa kan boi pui thei chuang si lova en reng chu a hre ometia kalson kan tum lai vel takhan biaka ni khochelawa om chu ron hara amit po meng thapei manglawa be sei nei takam ron en diar kha kami thla hen ala cham rengani kha ka thil ton to zonga hre om kalati berani hi al ome khuwa tanga ron kalzinga chuan biaka chhungte chu an ron tela chung ho chuan motora chuan phurin chan tla kala takin tin damdoin lama chuan an hruaya midang hi chu kan hota hlomani in lama let le te chuan biak dika chu athi to ti chu kan rin dan le kan hmu dan ve kan ya wangin lusun ta hnem tur chuan kan in buat saya reilawa chuan biak dika thi thu chu an ran puang ta ni chu mai ba ka alo positive lawani ti chu an ran soi ngan boka chu tiang te hani ta ka chuan thlan lai pol te chu kan in siama anin lam lotify pol kanom bok mitam tak chuan sakanen chuan min dem hle maya tran funga tan mizo te chu thian chan thingam kan ni ti te chu an ron soya then khat phei chuan kut min thlak hial te an tumani keipo chu kain thiam lo wang chuan chu tianga miron be lui an tum lai po chuan thinrima po kala du lowa khotlang hruai tu te lam jok chuan kan thlawang chu ron hawin film khora tul zia te chu an soya kan tan po a hre om tur zia chu hriain ngai tamin dil tu po chu an kat nuk nge ni nie adik tak chuan ke nge po khan hre om ka ti hle maya ma se covid kha jong aron len ter kha chuan kan thil mo pianga khan a hlau om zia hlir kan hmo wang khan kan hlau ve matin ni biaka ruang chu lumen lem lo chuan zana chuan kan phuma keiro kain thiam lo ema wangin biaka voina hun le thil danga ka kalmi alo thung a thia tangin ni tamala liam lowa biak dika ang deuh tho khan kan khomi khuala tanga ron ho chu arin hlel omina om le ta in khar khip chu kan chhun zom le ta ngala keile sakapo chu tiang ani ta ka chuan dai thlang lam konga chuan kan riak lut le ta ni na chu tluang takin kan tran ve le mai boka kan rialu non le tanga zan thum na vel ni ta in ka hria ka thian pa nen chuan po na me kan aya eng mote soya kan ti molmol lai chuan kan chakoya chuan light eng hi aron lang hlol mai le bike ni nge in kan hria chu tianga kan in reng lai chun bike chu aron lang zok mai le kong thang lam sakor lum kan ti mai rama chuan atlan liam zuya athom chu na takani sakanen chuan chumilam pan chuan kan tlan ngala kong puya tang chuan kan han chuna ma se engma mu kan nei hau lawani chu sakor lum hi asa nei ma wang le a hnuai lam hi ram oi tak ani awangin alum tlang ani chu kan ring viau mai rang tak chuan kham khokroka chuan kan chuk thla reivak lawa chuan kham hnuai chu kan thleng thla ma se kan han zon kwal viau po chuan bike chu kan hmuzui hau lawa
a khal tu om po chu kan hmu chuang lo bawk kham hnuai ton tira khiang ku ngai ro chuan thil den na ni om tak tur ro chu kan hmu thung ani chu tiang ani ta ka chuan sakte chuan a hlo tho chu a soi chuak ta phong maya keipo chuan ka hlau lu tuk lo na in makero ka ti ve viau thawani khama chuan kan lon chuaka kongpuya bike nu le atlan liamna nimpe vek buk te chu alang sar viau maya kham chunga tang chuan kan han thlir thla makdo mai hian kham hnuaya mi pakhat ve hi kan zuk mu le ang loya rang takin kan han chuna khama aron lon tur chuan kan han hrilani chupa po chu rang tak chuna ron lon chhowa sakanen chuan aron chuna zon vel tura kan ngaya chuan kan lo nga kani thom chu aron om hnai zela saka chuan lai chuan korruam aron lon kaina tur chu alo chhun saka khama aron lon pa chu aron lang ta hlul mai le ahma dewa helai konga cha suala thita bia kangi mai kha halo ni ni chu ahmele chazia chuan danglam na ran chu om lo na in a accident nia a hliam nei na chia mai chuan hliam chu alo nei kul maya mi thito run lan le ta chu tu tan ma han lo chin hek lo le man mo lutuk anga lan du si lovin man mo tak chuan buk lama chuan kan chuka kan hlau si hlau lo anga lan du bok si chuan kan ke korip te te chu zanin kan han ti lui vela ma se kan kal chak dana le kan hoile jin dana chuan kan hlau ti chu a chiang viau mai bok buk kan thlen chuan pona mei chu kan vur bela buk chunga om ngot chu a him berani lo ti kan hriata wang chuan sakor lum lam hoi chuan mei chu kan aya thom chu a chua mai to lo wang chuan kan thla chu amuang ve le viau to mai bok rei chu amuang man hau lo sakor lum kongina atan na kong achung kham ka wa chuan bia ka nge mai chu awak chho zut mai ni chu avoi khati na ani lo nge a ne so viau maya sakor lum kham la kham kum deuh mai hi nia a kham lung hi atlang tha hlei mai bok du duwa han lon chi hi ni lawa tin zan thila ngat phe chuan mishing pa ngai tan han lon na chi rol ani lawa ka kalpui pa sakala chuan hlau mai sia ho chu arot chen mai boka zeb lawa chuan ka hlau ve deuh bok nen saka thu soi chu ka pompui viau mai ni kanom na tang chuan thui vak lo khola zong in kan kala chulai kham chu helin kholam chu kan pan ta ni kan ho pa kan han hoi thak hian biak dika chu kan la muwa kan bu kot vela chuna ve maya rei po kanen du lem to lowa rang takin kholam chu kan pan zui ta ni jing khoi na kan bung ruate zuk lain kan zuk kal le a thilang ki mai chu apa ngai le ve kang loi tun hnuwa ka ngai tua hian khatianga in test tura kal acha sual kan lo boy som ngam lo kha a thinari manga minti boy ta nge nianga a exedin na hmuna kanuma wang jok niang ti hi ka ngai tua thina ma se hero ama biaka chau lo chuan an hre hau lawang le dam lai thawak vel chu ziak tu thartea domestic boss kan tlerol te deu lai mi nia an chung kwa hi bong kon lung lei rod aizona building thaleng longa oman nia miom thei pa ngai ve takan ni voi khat chu an chung ko pa ber khum betina dam lo ta dam doin po pan puyani a tha ve le deu thin takna in a tha len thei tak thin lawa chu tianga an chung ko pa ber adam lo lai vel chuan trum khat chu an phanu chuan pindana an puan thua a thlep tha a thlep zota tia chuan leilam a hoi zok hlanin a puan thle to sa zong chu alo dar vek maya ani la doi jep nangang le eng soi set lovin pindana rang chuna khek chuak tur maya thilom zia an zo chuna soita ni anula chuan i doi jep wanga ni chu aoyom lo e mai khonge keiman kan thlep mai nge tin pindana chuan a lut pheya anu chuan a thlep vele ta ni a thlep zo ve ta tia le lam a hoi zok chung chuan a puan thle to sa zong chu a hmaang chi a khan alo let le rem rum tamai le anu po chu pindana tang chuan
rang lu tukin atek chuak ve tamaya ma se chu bak chu hun engemoti chung chu are deuh tari amai ro chu ta tanga rei vak lova an mak pain fridge chunga botora tui anda chu la chuakin a in kur maya chuti lai tak chuan an mak patui in lai chu ni khoshelawin a leta tok mai le ambula omve tlangwal ho le a chung ta chuan an boi pui hloma rei lova aron harve le maya engwanga khatianga tluthut nge ni ti an zo chuan ani chuan ka beka na taka nek chur ang hian ari dot maya engma ka shelo zui ta hala lom le atitani ati lama chuan thenom khoweng te chuan an chung ko pa berdam lo thitur atharau ronin lara an po deuh thut manani ma se ani telin chu tiang thil chu anasa ta tel maya nakina chuan an mak padam lai thlawa alo ni reng peka ama le ama point dam lai thla nei ti hi tun ma tang rengin ain hrengai lo shima voi khat po anu puinen sitting room drawing room hi heta chuan sitting room anom lai ni athla chu achuak le ta thut maya ma se a sheveta athakal vel chu akal nalama pianga ama chuan aum huna tangina mu thei ta ni kha ka thla chuak chokal ma bongbel ti tladon wadang te tin nupui chu hrila a soi zorwalin bongbel chu atlari rumur mai ni nasa taka chu tianga a chet fe nuwa chuan zanre to lama athla chu achuak le ta tun nuwa ama soi le danin ram hnun venga vai ho broiler ar anuvul avare khlum chok mai ni ke hlirina kala ka ke rol vek kaning theilu tuk dulo maila ama in ka thla hi achuak zel boxia atia antiani voi khatle po zanria thowa athla chu achuak lea an kom thang luk chu bong kon than mola niya than mola chuan sihal u angin azuk uwa annuwa an soile na po an thenom pai ni zan chu than mola sihala u tat mai khulai vela khuan sihal chu om chiang ani ati line ani chuan kha keima thawalom kani kau nalama ka chaw vekasin alo tirawani chu achung ten anmang an puilu tuka kempa an lu tira tuna chuan are ta niang chu soya om ta lo tlat mai asrang an ti lai kha chuan anina po kalengam to lova an chung ko pa ber po chu annuwa amboral zui ve ta ni ma se ani hi chu hriselo na wang hrim boral ni zogina langa pathale fel tak mai hi nia ka ui khop mai an fanule ka u te hi tun main an kom na sa thin khopa chu vela tang chuan kei point heng tho hi ka hriat pha ve ta ni sarthi om nei na lua achunga thil thleng rap thlak tak mai chu collected by LD Mar he thil hi atak ni thleng ania kei chuan ngai dan hi ka siam thiam chi alo puiling thankin wai toina do ta soidu chu karing lova thuma hi ka nei lutuk don lovani kan soi top mai nge ngai thla kanom jok nan le ka soi polvak lo nan keima to nangin kan soi le mai ange ka ming hi hruai tluang ani in hruaya min ti mai zela na tho chula wangin thingtlang in somli vela tangin khopui lama ka in son veya ka wa ne siamin aizor veng pakhata in lua tur ka mo ve hlau maya among angreng le maya ma se building ani thung anna sa zo chi alowa anoi ber ani kain lua tur hi achung chi hi an sapum vek towa anna pe fel chi lo nge an chol wang mai kalua ma chi hian nu parek hian kar khat an lu azok maya engma soilem lo hian an chuak le mai ani ome an sak zo lima lua tu te nu pa hi soisep kai ni in anu thi dana hian thil fel hlel omani ome in oklum anga thi ni ma se kuthak na nu ma om nul maya police le chung khat te po an buai rei viawani ome engma chiang takin ka hre ve dem lowa kar khat tha chu kalua ve tareng mai thom neu hi chu ka hre ve fo maya ma se kan kholama po ramriak le sapelin mani chopon komun thoba ka hlau lutuk lem lo huai tak tia soi tur po kani chuang lowa
kar ni kalua kar akar lai hol vel atang chuan zu ka in ve sek maya kamu ma angreng kamu tui lai chu pumlam fello ka pumlam fello chuan miron run hara in sum hlei thei kani talo ka do zo lo ni ber maya bathroom chu ka pana ka tho fel man manglowa andir ngal hok hok mai in sum rol po ni lo ka thilin kha athavak lo nge ka pum chuan a zo lo zok ka in thir lai chuan chokalama chuan vei vei hi ka hreta bathroom kong khar hi kuzung pui tiatin aonga chumi ong lai tang nge mai chuan miron bi thla ni chu kamur chuai chuai theya amit mu ni om tak chu awar vek hian ka hmuwa min bi tu chu akal son ni ngei turani akole ral to mai chuata chuan vei ri bok ka hrele ta ka hoi khua suk suk maya avei thom chu rein akua tang bok chuan miron bi le kur to maya tuai ni miron bi to su kan tivin thaka akal son ve ta ni ngei turani akolai chu abial le pak to maya chauka chuata chuan pen ri thlep thlep ri ka hrele bok tunge niang le miron bi ji mai ka tiril ru rau rau maya kain thiar zo thuaya in chunga chuan tu ma chu an lo om reng reng lo kong khar la chu angai te ne lo in kal thavek maya tuk ver po chu tiang thau chu ni makkati chu ka hoilol lol maya kamule ringot mai mut thil chu har ka ti kherasin ril ruwa chu na om renga amak ve matin ni nakin dewa chuan ka rent ron thima launa chuan ron tham ve er theiani kain khuwa muthil mai chu ka tum ma se thil ni lo deuh mai ka hrezom le ta zat maya chuata ke pen ri bokani thom chuan bathroom lam chu apan ngein ka hria rinang ngein bathroom kong khar chu ari reka anu loka in bual anom ti hria takin tui chu ain le ri hiau hiau mai nei chu tepa tui chu achangin in her honga achangin top le thin ka thothep de pin kain hria ka mul thi te chu aranding er mai le lo sham ka tuma atak nge maya thom le tha chet na kan tong chu adan chu alo dang nge mai lo sham ka tumani ma se ka tiril hi afan rai maya current om lo chu ka holutu current chu om se ka vakal chil turani ya ka tiril ruwa chu tianga ka ngai to lai chon current chu aron om ta kalom nu tuk chu zuan tor mai ka tumani tuin her hong chu atop chat maya khum hnuai perek phoina thir tiang te chu lain chaukalam chu ka pana bathroom chu alo in khar thap mai le chempui chu kan lam ha sale te ya bathroom chu rang takin ka hong hala tlem chuan alo in kalve deuh nge ni kong khar kalna chu kapot na boka akaw chena sa hle mai le ma sela tu mareng chu mu turanom lawa bathroom boruak chung chu awi thang huam maya kawak tuar mai bok ka chuak le ngal maya zinga siama tin kamule ta ni eng em tok lo chuan hemizan hi chu ka thing ka ve maya zing lama ka lo ching ve sek nge ka na po ka tlai pha zan lama ka thil ton chu ka ngai tu rau mai han ria le po chu ka chak fashan to lowa ma se mi pa kan ya lom tin kain ti pachang lui tlat maya kain luai hi kong ti mai la jibrot ani ma zo kang chu chuta tang chuan metal som thum vela hla omania kain lua pia dawa hian asam type in chhonga oma chu ka thenom nei chhun te chu ani maya zan kha chu ka na thok kalak lo dewa dar kwa dona ka ho chau maya kain peng ka then chuan ka thang dewa chuan mi hring ding hi ka hmuwa tunge le thenom te in leng nge ni tin kain lam chu ka pan thla mei che pakhat chu ka tok ta akun tlat maya kain zui chuang lawa step nga vel ka kal manang tia chuan ka ngai tha chan lo chuwa hoile tin kan en le ngat maya ma se maktakani ka mei che to nu chu step to pa lo thleng mana amak ka tilutuk mihring pa ngai tan kalna hmana om lawa second level chunga step som nga chuang kal hmana ni lawa ka ngai tha chan lo chuan kan let ngat maya motor chu alo om to lawa kong peng chu om mai si lo
khoi ange kalman ta kang le amak chu ka ti tel tel maya mihring ani karing thei lova tinge he tiang hi ka ton reng le tin kan ngai tu na sa le reng ani ka chung ta chu ka hril mai dona mani te ka tia ka buai ru hle to ni keima chau chuan hemi zan hi chuan mak tak main engma ka tong hau lova kar top lam nita in ka hria kan khuwa tang chuan ka thian pa ron jinin kain aron thlen tur thua ron soya heti hun lai vel hian mobile phone chuak ve tanin ka hria keipon atlom ber chiang kha chhedeu mai ka nei veya kan khonama chuan pahnih thum velin an neya signal chu a chem em mai le ngal tlanga te hlona ngai thul tlaya chuan kalo muaka kan hlim don hle maya zanlama kan thil ton tur hria neila kan hlim vak chu arinom lo kan zo e khama chuan kanin ngai bok aniang kan ti malmal maya meizial te chuwa kan ti lai chuan kain lua chung chi a chuan thil hi ari dup maya in chu asuloi loin ka hriani kan ngoi tun ngala enge ni ka thian ba nen chuan kan tirwal thot maya kan ngoi det lai chuan mei che trapri kan hre thot mai le a in chu hliam hliama a chhuah hmel hlea ka torch lai chu lain in chung lam chu ka pan ngala kong khar chu pereka an kilbe wangin tu bera chuan kan lut tok maya bungruala chu a hnok em mai le ngal tu ber kan lu don thleng khan trapri chu kala hria lona chang po kan la hrelo ka thian pa chuan a chung ten an hawanga kalna mai tura hriat lo wangin rianan mana tumaniang alo tia kalu chu kalo boringota room chu kan chhun kwal dan dana thomero hriat tur chu hon to lo thung room khat chi en kan bak towa chumi room kan lu chi mai chu pon number thara chuan mei che pakhat kal liam tur chi hi kan hmuwa so tin kan pan ngala bathara chuan chuakina pan na lam bathroom chu kan hong ngala tu ma reng chu an lo om lo chunu chu second rukwel chung lekina lo bo man nia bo na mana om lo shima keima mai kan ilawa ka thian pa nen khan kan mu chiang lu tuk tlatani thanglama zuang thla niang tin kan chhun kual vela are hena re mak maya ka thian pa chuan awamak ve ati nung mai chiang dewin trapri kha kan hria ama nge kan hmu boka tuna abo le dai si bathara chuan kan hoi maya chu tianga kanom lai chuan kain lama chuan thom chu kan hrele ngala ka kong khar chu ain khari thuaya trapri bok kha kan hrele ngal ka thian pa chuan hlau tatlat maya sang niang mihring chu ni theilo hrim ati khor dar maya ateulo chukang tin man modobin kan chuka kong khar chu kan honga chuata chuan ke hniak chu alo oma pindan lam chu apan ni nalang pindan chu kanin tangala pindan china chuan ke hniak chu atop mak mai le awamak ve kan ti lai chuan pindan tu bera parda chu thlit hoina achemang mai chuan achedeu lai mai ni chu tu verla chu ain khar vek sia khoi tu ommi asilawa acheve ringot mai chu mak takani engma kan hmu tak lawa chuan khuma chun mu chungin kan ti tia kan thil ton te hrep chu kan hlau dun hle tia hriata asang po mungam lovin chep dewin kan mudun taringot mai ni ka thian pa chu alo chawe tho bok nen mutmu ka tua tamaya ka thian pa chu amu hil tangal mai niang chu anari kak mai keipo engamo ngai tua chuan kamu hil ve maya pakhat ni ngotai chuan pahni ni chu athlamuan thak deu zanrei tila jinglam anima to zo kang dar khat ari thuak to mai thei ka thian pa chu aran re chuak tur maya ka har chiang kherasin kabula chuan lo thu khur zai maya pindan kong kha lam chu mit khap lek lo chunga lo en reng mai bok ka soi vak nuwa chuan tunge aran ti chuak hok maya ke chuan enge ni hei ibula hi ka renga lom engma hlau tur om lo tin kalo be ve char maya tlema apa ngai deuh nuwa chuan ti hian a soita ni kan mu kha kamu hil ngal maya
kamanga chuan meiche pakhat hi ka hmua kan mutna bula chuna lo ding reng mai kor fual haina lu kha puani na khu thunga kalam lo hoin alu khum chu hlim ta meichia nge yani ma se a mela khan mihring damlai ni lo tia hriata adang war vek nin ka hria a hmui te kha aduk vek maya a ngong te kha a rek nu thei kalamaron pan nai zela kasira chi a hian ron dinga aka chu ang zoi maya aka chung te kha adung vek thei a lei kha aron dok pora a le seilu tu kha kara pani ka hlau lu tuk chu ka har zuk maya ka thu chuak ngal zuk mai bok chutia ka thu chuak fel chi chuan pindan kong khara kamumanga ka monu nge mai chu ronda king miron melkur mai ni chu a mai kha adang war vek maya a che lu tuk a lei chu adok zur mai bok ka hlau lu tuk kha ka aw ta tur mai ni kha atita ni ka wakwal khan chawkalama khan akal pheya ka muzui to lo ka hlau lu tuk ati khor hlak maya kei chu ka lo chak tlak mai ka thian pa chu ka khongai zo a soi zong po khan ka mul thi chu alo ding sung theya chawkalam chu ka va en kuala nu ma le thil danglam engma mo ka va nei lova a hlau om lovania I musual mai niang tin kan nema a hlau zual pui a re do nuwa chuan kan mu le maya ma se chin khatma kan ching to lova hemini hian chama chi ka thoka chonulama ka thian pa ka bazar pui thung atu ka ho mai tuma wangania ka thian pa ho don zan hian engma kan tok lem lo khuwa a ho thlen nuwa ending tak han soyang mo ka khuwa chu a har hle maya zana po mengrei lovin kamu maya engma ka to ngai lo wang chuan nun phung po apa ngai le tran to zan khat chu ruwa sura trek chu atla chuai mai bok ka rent la chu ala thim zui light chu kalu khama dain kabul do kana champui ka da boka trek la chuan min ti harin alo thim hle maya ai mi thlonang maya ni thi chuan pindan kong khar chu a chem honga trek la eng zuai kara chuan chawkalama chuan mihring ni om tak in khai zur mai hi ka mutatlat mai le ka hlau kherasin kamit vai niang nge nianga ka musual zok te ka ngai tu lai chuan a ai chiang zokin ka muleta me chia nge ani ka hlau lu tuk chu ka in khuwa ka in khu hu vek to mai ka hoi chu ngam to lo shim shima rizai noya chon kamumen kar maya darkar khaddon chu ka in khuin karing ruasur chu a han ta in ka hria dim te in rizai chu kan keu hong de ya ka ren chu alo om to hlau mai le ka in khona chu ka hli veka hre chun ka wazunga engma thil danglam chu ka muzui lo azan le ka mu chu mai mi jelang do hian ko ma ka in chung chu fialo de win ka muwa pindan chung chu ka mukim de vek theni tu vera tang chuan ka mu thin bok me chia chu aran lut leta ka khumbula chuna ran dinga milo melkur maya ka hlau tuk chu ka thidang lo chau mai kalro ka tia anui suk ringot ka che thei si lova ka au chuak thei si lo hreom takani ka bula ka khuma chuan aron la thu deu ka thidang mai thei lo chu ka in hozo ka hlau tuk chu ka mai mi ching tok maya ka mengam lo ka bula chuan in nit fai maya inok hlum ka ni lo soi sak hlum ka ni ati sap maya a in nit lea ka manglam nge mai mi zial zok ka har ta hlol mai le ka bulvel chu kanen kwal roi maya to ma chu mu turan lo om lova ni china mi kha ka mang vek nge tin ka ngai to le ta ka rizai sin lai chu alo hu phung mai ka taksa te chu asil kham thu mai boka ka lo tang hle niang chu tranpui theidan ka zong ta lo lung phang su ka ti sapa atu zinga in nei tu te na kalin an in lo lua to tu te zotin kamang te chu ka hrila an pa zok chu an man to thule zelama om to thu min lo hrila ka veng hok thei heta chin hi chu vai khatte ma aron lan ngai to lova kalua chung hian in lua manan ti sang lova mi lua ngam lo ani awangin tlom te in kalua tareng ani pudoro tan leiruang tom omna lova wat achunga thil thengra thak chu ziak tu LD mar
he thil hi makve deuh chu ni atak nge thleng chu ni ve sia man lai kan pi le pu te du lo thil kha thil ni thei tak chu alo ni ve reng mai an lo phingin thil an lo chik ve hle tia hriata akum tak a soi thei chi lo nen phai zo ram nei kum ani ome ti hian soi tran do ni la keima to nangin karon soi le mai do na ni hemi phai ruam nei tum hian a hla ber ka pota aramero du thu samaram changa niya kum som thum leng vel ani hial to ome midang len kanin kara hian lo fiang khat om vel omin a cheng chiat do wangin nei tla ka ni lawa kalo pom mong lama chuan lei ruang tuama om tlat mai le thinglu bul ni om tak om boka chung te le khomita chuan mundanga nei mai ro tin mundang po nen phal viu maya ma se keimi lulul le buluk hian son tumna pakhat ma ka nei lawa ti chuan lo chu ka wata ka fapa tlerol ve do nen kan wata wa sot po a harang reng khop mai thing chu alo lian hlom bok nen kar thum tharia ka ka wata ka chuan kan zo ve maya kan ram the hi khuwa tangin dar kar khat le chan ve kal vela niya ma se riakin kan bei mai zela mi ai zo har ni le mi pui ngaya om kha kan hlau em boka lote halin bu te kan tuwa trin thum hun lai ni awangin a zau hle maya ka fa pa nen tlong kan ni sia nu berla in lama no pang om puya ngai bok sia rin nang ngein hlo po chu a har te chiam lawa nu chu kan han la veya ka fa pa la chu ka ni na chuna khuwa chu asika wangin zon ho hi alanga ya in lama po om man mang lawin karia ka le ruang tum om na chuan bu pakhat ma to lawa makati chuan kan chek phut wak ringot pek hemi jana tang hian ani min ti boi tu chu ka ton tran tak ni hemi tuma le ruang tuam ka che phut dur jana hian mak deuh mai mu mang ka nei ta kamanga chuan alulam mu thei si lo ataksa lam chu zongang deuh si hi ka hmuwa anni chuan kanom nei wata kan la ngoi mai maya nangma I huai senin I ro thap ema kan ngoi mai maya tuna chuan I ching phul le khera nuam sai ni hun hi I mang to don lo an ran tia ka en reng lai chuan an bo le ta dai mai le kamutui lai chu ka har lol maya ka thu chuak nga la makkati ang reng ka har lol le mu manga ka thil mo chu zinga chuan ka zuk chul mam le vek maya hunte in her zelin nu pui po ka zo veta ka fa pairo asong noi sot le maya amutui lai te chu aw le chiam thin achang le ka hlau ka du to lo te ron ti chuaka doktora kan han kan lain ati wak ngai na an shabik lawani na chok na sang takin ano jackson le ringot zela ataksa te hi aduk le wak thina achang le akham thum zel atiani ana dan chu khomita chuan rin dan nei thu maya ana dan vel kan zo lain engma soi chuak du box silo nu ram chu ka thlole chanta lo chu har veo lo ma se azau ema wangin trol chu ana ve le maya mani tlonga thokta chu nu ram kan thlole chu ka tang hle maya sa po ka pel man meu lawa zan khat cho ka ei kham thingpui sen in pa in thlam nam thla ka chuan tal khuang chu ka vori kau maya ka buak wal chun kalomong lama chuan anron kuk ve ro izela riak ve anomani chu tin ka thla chu amuang huai zo kani nam thla ka thut lai chuan kalomong atang chuan anron phun chho mar maya an tongero ka hre thei mai lawa kalo an helani hitin mutna ka siama kamuta mak mai le kamu hil don nai tia chuan ka tham chaka chuan phun bulbul ri ka hrele ta ka ngai tharenga ruala chu atla cher bok len anron lut ngam lawa mani o ka tiril ruta zoka ram kalan ni karing berani phun ri chu achang le ka tham bang bul loka te hi ni mai hian ka hria kaning deuh chuan ka sei de chu lain pon chu ka wa chhun kuala phun ri bulbul chu wawlama ain son ta dai mai le keipo kamu vele maya ma se muthil theina chini lo kamu chu thlam noilama tang chuan mulzum deuh hian ran hol le thina athip le zek zela tunge ni tin thlam noi chu ken kual le vela
sazu in chai bak mu tur chu om lo kamu vele maya chu vele rang deuh mai hian ka thlam chu engemawni hian aron tlan huala atlan pa chuan ka thlam bang chu aron thai ri pop pop mai bok ka phu chiang lutuk ka thu chuak hlel maya tunge ni tia in tuma chua ka tum lai chuan ka thlam chu namen lovin aron soi le ta thlam rel te chu ka buana ka lu chu a hai lu theiani a soi na sat dan ka soi thiam dan ber chu thangra sai hlum tha pang vel kani chutiang chuan minute ni don chu a soyang thomare nuwa chuan thlam kota chuan chuakin ka vain tho sa chiam maya a boruak chu adang zat mai le are dan chu ngai chu a thalo zoka leisik ram taknial po fia tura om zui lawani hemizan hian boina engma ka nei chunjam to lowa ni lengin ka bung lea zan po chu ka hu phoro ve reng to mai ma se laulu tu ke ro ka ni lowa zan masa kamutlem bok len hemizan hian kamu ma lea kabula chuan silai katunga chempui ka in chhoptel boka kamu chu namen lovin kamutaron chuaka kameng thei hlol lawani kamu hilta haniang chu ka kea chuan kutwat thler mai hian aron hmera nalutukin min pot shok maya thlam bang den nan chuan min manga analutuk chu ka zi or theya ka hoi chualain athim bok si ka silai le chempui omna chu kapana kapan lai chu mer nam thlule thoi maya tune ni ka hlau che kan tivin thak thaka chiang vak lo hian ruangam chu ka mu theya ma se anlu lam chu ka mu thei lowa pahni anin ka hria ka bungbel chu an pai dor rum maya thlam kong khar chu hongmi alovin an chuak ta rang tak chuan ka zuya pon ka wa chua chuan tuma ka mu zui lowa kar top lam ani towa ka hodon jana chuan mang ka nei le ta kamang tila atakani na chen po ome kameng chuan ka in hria thlam chung chu chiang dewin ka mu zan masalama min soi satu te ni nge tur chu ka thlama chuan ran luta kamei chema aling tlem la om chu an chem nung leya an phun bul maya min nu chon zong in an thu magdeu mai chu an lu chu ka mulawa an tong ka hria then khata tang chuan ka phapa chu leiruang to ma chuan alawin thiar ni nge turani chumi phuba an la ka wanga dam thalawani tho chu ka hreta kero thadeba ka chul mamle veka wangin an lo thin rim vak to lo hi lo nia an du tok chu an soi zo nge ni pakha jok chuan chua pain ka thlam kong khar chu apot thlona apai ta dai mai le pakha jokin ka bongbel chu apai dar vek mai bok an kalyam nuwa chuan ka har kok maya ka thu chuak ngala ka lai chu tiengin thuka chuan mei ka wa aya mei chu alola al tak takani chu mumang mai chu ni theilowa ka bongbel ta dar noi mai chu ka rem fel zunga thlam kong khare ro ka zong pe to lowa mak chu ka ti roem ema piputen pui thuna anlo soi hi adik tak takani hi ka ti tani atuk zinga chuan ka thlam kong khar chu kan zonga kan wawa alo om dai mai ni chu atuka chuan ka ho wanga ka fapa chu in ka thlen ve le a thu zo fia ka tumani zana chuan ka fapa chu ka zo tangeya atira chuan soi du mai lowa ka zo ta ka chuan soi ta leiruang tuam huna ain thiar nge thule zan lama ashken ngai lovina an soi sakdan te ataksa durle ataksa dukle vak thin te ataksa khamut utati te kha hriat ngai lovina an soi sakna ni thu te ha soi ta ni a soi chua chuan tha an vau dan te chu a soi ta vek maya a soi top lam phei chuan a khor der theya atuka chuan an pa chuan lawa chuan kalin an chaw hle ni ome an pa chuan an hanti fai vela ngaidam dilin an hung thapa heta chin hi chu lo lama le in lama ti boi tu hi an tong ngai to lovani sanghale motin mishinga kap ziak tu somtea tu nagaran soi tur hi sanghi som panga kumami khania kha kum kha kanin dan kum li na ni ka fa te pahni le kanu pui len kan khosa
kan chang che chho tran viau na in na chu kan thok thei phian ang loya ka tulem em ngai lawani hemi kum hian kan khuain kan hlumram lawa kan thea kan hlumram hi molin persan tak tak le nerem lo zet mai nia aram zat ve ai ma tam hi mau munani bok tin kan khuain kan thenom khuwa ngai zol khuwa arina deba omania kan khuwa le ngai zol khoin rina hian ngai zol lui kan ti mai chu kho chak tui pui pinin aluang ve bok he lui hi athui lo na in tuya tha a lui kuang aremin a chevel arai nuam bok nen akam ton tona hian phaya om vek maya kapa point helaya hian botrin zani vel thal theina khop phai ani ve ni ngai zoram hi kan khoram lo ang takin thing chang mun korkama mi phei chu lian tak tak an nia thing zainan po helai ram hi an mangna sa thin hle maya kumnga vel liam ta po khan barma mi thing zai thin hi thing na del hlum to ni kan lo number ina zer lo wang le kau te lo number a thada wangin kapa chuan hemi kom hian an phai chu min siam tira phai chunga chuan thlai mun tur mau mun trin chan ve mun vel tur kan phai ram chu kan wat ve bok chu kan thlai mun ri ron wat ve po chu anom nol maya kan bing lu tuk bik lawa tin phai siam ve dang anom boka chu mai ba ka kan ep ngai zol rama chuan bing deuh mai hian chung ko pathum vel hian bo mun hi anon nei ve boka kumtira tang na chu kan thok mol mol maya october tha alo her chu mi chuan thingtlang bu phei chu ara na sa to hle maya vate vengin in tin chu an boi thina ni keini pon tho turem em kan nei to lowa kar tirania nikhat phai changa ka ho turin phai tham kong khar ka khar lai tak hian ral le lama changa lui kan zonga papakhat ron tlan dor dor ka mo wang chuan ka thil ti lai top meu chon ka lo en renga chu pa chu aron nai zela kan phai tlang aron thlen chuan chiang zokin ka mu thei to kanen chian chuan kan kho thenom pa padawani ti chu ka hre thei anni chu hi kan rala bo munon siam ve kha hania kabula ron thlen chuan tholop hlop chung hian karon thleng tok hle maya aron ti bor bor maya lawin hresa kani bok nen ke chuan enge ni ta kalo ti thuaya ani chuan kan lewa ngal rolan chuak thina silai kan nei silawa in tru lem lo chuan zan thu vel riakin minron chan sakla ka tia haron tia ke po chuan ni e ma se hei voin chu ka ho phot dona naktu ka tangin karon changang engma tho tu thul ka nei to hleinem kalo ti thuaya ani po chu alet zui vele tamai ani atu ka chuan zanni ria pui tur vel bu fainen kan phai lam chu ka panta ka chuak ma wak lo boka ka zuk thlen chuan zan ria te ka bol sok soka kai nei fel meu chuan dar thum chu ari der to mai lui kan chuan ara le lama padawate bu mun lam chu ka pan chhota ka han thlen chuan padawate thama chuan ka lut ma sa ani chuan an ron chhuana thin lamte min ko hmuwa chui nuwa chuan a ho zui ve ta ngalani ke po chuan sanu te chu ka bia padawate lo mong ngai zol lui nei lam kila chuan ka chuka thing muna chuan ka luta an waw cherop ka pel dek de ka tang chuan sangal nu chu alo chiar dep dup maya harwa tui chu ala hul lo bok nen chokmalama an kalna ni om tak tak te chu alo chiar dep dup ngal mai ka nu chu kanin kanina lo chunga an nu na ni om chu ka chui luta mun khata chuan chiang de mai hian pali pangar wal tor nu hi lawa chuna lut kal mai makdo mai chu bo mun taka polo chuan sanghal nu chu an vaw sial vela chuna top thlak maya engpo ni se an chuak tan turani don hi tin chulai anan chualan theina tur vaw ding lam panga chuan thinga thang te ka dowa ka thuta ni zandaru vela chuan ka thlang maya chuan sanghalin nor ngek thom chu ka hreta ngal renga
be se na sang tak ngen ka ka pani chuan ke ai mai in padawa halom don ti hre chung chuan chung sanghal ho chu wawan sial fai china anon chua hun hak chuan an thom chhuana lam chu uluk deuh mai chuan kalo en renga dar kar fe ka nga hnuwa po chuan an thom om reng chung chuan sanghal ho chu anon chuak ta mai lowa chu tianga anom ta chu makka ti hle maya karin chu an hria moni o te ka ti man rum mai ka ngak chuak to don loi mo ka ti hnuwa chuan pahni thung vel ni om tak hian an wau sial ba ka hnim chu an ron ti chele dat thina ma se an ma chuan lo hnu thin tu chu anom nge ni mei ko in wau chu lampan chuan an tlan let le thina an hnuwa po chuan chu tiang chuan anom le zau zel dar som pahni ari ka meu chuan pakhat marun chuak lovin an thom chu are le ta ni ka sa chana tang chuan ka chuka kan phai lampanin ngai zo lui chu ka kan le ta kamuta ngala atu ka chuan zinga ka thowa zan lama sangal chen hnu vel chu kan bi le a an hnu chu angai te in alo chiar koi le dup to mai thlam ka pana tlaya chuan sa chang tur chuan ka chuak le ta ni chumi zan po chuan zan ma sang thawin sa thom chu a thale hle maya ma se pakhat ma chu ka chang chuak le ta chuang lo chu tiang chuan zan thumut mai chu kom ta ka thin chu arim ru treu to mai ni zir tom le singa niya angai te in zinga ka thowa voin chu an hnu chuin kan pel ngat te ang ka ti ta cho kai khama chuan kai nak chuak le ta nga la an hnu chu ka chui zela ngai zo lui dong chu lui na ram panin an zo chho zela khoi lai ma ya po chuan an hnu chu a chiar dep duk mai ni lenga ka chui hnuwa chuan an hnu chu an chhona chung dewa a let le a lai thim theta padawa te lo hnuai chu ka thleng le ta ni sathom chu ka hreta tlat maya uluk deuh chuan ka ve hnai zela wau chunga chuan sanghal rual chu an lo in zui kual dam mai an in nor khek le that thina a then chuan bu mun lam chu an pan chho thina rang zat hian an ron tlan let le thin chuta enge chan ti chian tumin ka kal ngai ta zo ka sanghal ho po chuan kaum ve ti chu an hrelo nge an ti ngai chu an ti chhun zom zela sanghal ho omna hnuai tak taka chuan ka thleng thata ni padawate bu mun le kaum na in kar zim te a chuan sanghal som rual zat chu ka muta bu mun pan chu lo hnu tu chu kan mel kuala padawate wau sial abak china himbuka chuan ngal chang sum sari zat tur loading reng chu ka muta atuang chu atiding ur maya ami chu aching suk mai bok hairwal lovin chu ngei chu ngal rual ho lo hnot let tu ni ti po chu ka hre theita mak po ka tiang reng hle maya ka silai chu kan kawa chu ngal changlam hoi chon uluk takin kan tin koa ngo khok rum khop chuan ka kap ta ni ngal rual ho po chu an dara hak maya ka saka kanin chu mak deuh mai hian alo lading vu mai adara ka silai mu luna tang chuan thi chu aron chuak zoi mai bok rang takin silai mu ka thun le a ka kantum le chu ngal chang chu azitual chuala mishinga aron chang ta thut mai le chu ngal chang mishinga ron chang chuan chiang kel kol hian min kap to su min ka le chuan inun nei na tuar to ang tuna in kholama ho nga lang che tin helai bo mun hi ngal rual ho hian an khoi lawanga tia wau pika chuan tek lu ta dai mai ke chuan ka thil mu chu koi lo rum maya atak nge ni ti chu chiang takin ka hrebok anu dawa chuan hlaunai min man tana thlam lam chu ka pana ka bung ruate ka tela ka ho tanal nalani hemi kum hian bu po ka sengam lowa thingtlang bu ain phai bu athar nu zok bok nen ka u naw ten min pui hlawa min seng zo sakta ni helai muna sapel ho po hian tun thleng hian engemo hanton le zo hi an nei thina tuma atinat lo wang le an hlau ve do wang chuan tuma nan thil ton chu chiang takin an soi du ngai lem lo bani
a thawm hriat wangin thi chhawngin a awm ziak tu sawm te a siam tu hian khawvel hi engtin nge siama a chhungah hian thilin thup engzan nge awmang ti hi mite bera tanga milian le fing berber te po hanzo taila kim taka chan chu thil har takani mai ba ka a hriat kim tak tak thei lo ti hi tu pon kan pom tlan nge nge ngai thil ani ome tuna ka thil ton karon soi tur hi kumsom ni ve liam ta ka ton khania he ka thil ton awang hian zona chan sen lo le chan vek chi lo po ka dong nual to mai a mai ro chu tun nu kumpo thang khat lian zet alo liam ve ta ka chuan han soi chua po a chi lo na ka hre to lo wa ke ya an hun lai po pasal tha le ram wa chal zo ka salak let fe la to te le ka ton hriat ai tam tong to thin te pon tun nuwa chuan an ti ti du ber ber le anin pona tam tak aum to a chu wanga he ka thil ton po hi ngam pa takaron soi ve mai kani ke hi tleirol chua lima tanga mei chia le thil dang ngai ven man lek lowa ram lama tak tal thin kania hei hi achan ni bera lang chu kapute ho shim shim hian sakap thele sala thei hi an ngai sangim ema chu wang chu ni hmiang kapa te unaw ho po hi salama chun pasal tha tak tak hlir ania hei wang hi ani te chu kaniang chu karam wa tira tangin silai indai lo le ho kan ngai ve lawa chung ko pakhat ve le wina kan ngai sakber ani ta ka chuan kan silai tur po kapa te hian min lo ngai tu sak diam to mai chu wang ringot po chuan ram lama chuan midang ai chuan kan tal tam jok o me thalai nia ni khat chu sabwal si kan ti thin mai kan khoram chim lam rama chuan sunhlu ra tlam thin sakhi nu athara wangin chulai sunhlu chu chan tumin sabwal si lam ram chu tlema ni alatlang san lai deuh chuan ka pan san ta sabwal si hi kan khoep chia awma helai ram hi chuan helai rama hi chuan tu pon sa kap se athom chu kho chunga tang chuan kan hringe nge thina chuti chuan sabwal si ram hi kan khuwa tang hin a hnai vak lo kan khotlang bul thut lampanin ka chuk ngar ngara chuta chuan korlian thadeu mai oi berwut mai kai mu malpo omhlei theilo khoparem lo hi kan ka nanga chumiral chu sabwal si ramong lam chu ani ngal maya aram minga puchan takero aram chuan chung tlang chung rama chuan silian vak lo ani vea ma se atui chu luang chuak tur khopatam ani lo wangin chung lai ruang vel chu achia reng maya chung lai cherkar vela chuan sa chi sang sang bual hi aum khwar ke kuk mai thina chu sabwal si ram ti apu chan po ani tarengani chulai tlang chi pasi sabwal si kan ti mai tanga lo phing khat vela chuan sunhlu ra du deuh mai akung po uipum rual the tho hi hung khat kung li chu ading thing rual maya chu sakhi chuan anduem e mai thina hemini po hian chumi chan tumakal chu kani aram chu ahlado wangle kalkong chu om thatlu tuklo wang chuan chulai sunhlom na po chu thlailam dali vela chuan ka thleng ta chau maya amun ka thlen chuan sahnu chu kan bi kuala athar thabe viau chuan ka hriani chumi hnuwa chuan sunhlu kunga sachana tur thangte do sa chuan kalona khuwa chu ka ngak thim ta ni thim the ta chuan sabwal si lama chuan thom ri le sun thin hi ka hreta kan ngai thak chen do hnuwa chana ma chu mu theilo maila rulian pui mai chak tak taka chhol ro le tla chunga thleng kwal thin thom hi ang ka ti ber mai a mai ro chu atak ka mu meu lo wang chuan enge ni ber chu ka soi chiangam lo wa sachana hmuna tanga han chuk phana ni matan chuan ho ka ti ve bok nen rei bak lo hnuwa chuan chu thom po chu a re zui ve tamai ani ka sachana lama chuan ril ru chu ka pele ta zoka zandar sarivel chu ani to ome sathom ka hria tak lewa chuan
ka sa turani rawani yang tin ho mai chu ka tum ta ma se alama deu ka ti wang chuan beidon nan hrim hrim tin dar kar chan be vel han thut le chu ka tum ta zo kani chutia ka zimar kan thu phel le chi chu ka omna sun hlu hong chu na saim e mai hian aron nging ta chiam chiam maya sun hlu ra chu a thabok nen mi chu aron deng zot zot mai bok kaloin ring vak man to bik lo bok nen ka silai chu ka thauta chutia aron nging ta chiam chiam mai chu thinge nianga lir nging tin ka vel chu ka hoi kuala ka thil mo chuan min thong chiang kher mai le ka vela thing dang zong zong chu che thian an che ei lowa ka omna sun hlu kong chau chu na sa ta ka nging om chun chu ni maya eng tinga om tur nge ti po chu ka hre mai lowa in ngai tu har dawin ka silai ka thau sia lo om eng po om the ania tin leila ma chuan chuk ka tum ta ni ka chuk tur ta chu ka hre hle maya ka tran mun aram lo lai tak chuan ri chu aron be thut maya nga ti te chu ka hlau ve bok len atopa chuan le chu ka thleng tha ve ta mai bok le ka thlen nuwa chuan ka lait ken chu kanuna ka silai chu ka chara chelai te awmem tin kanen thuaka wa nei thak dawin chia chu alo om lo hlau mai ka silai ken fel nuwa chuan ka chevel chu kanen kuala engma mu turam lo thom re do thuap chuan mi chu ati hlau zual sau mai ti chuan chakem emin kong mu man lo deuh zo chuan kholam pan chuan ka kalta sabual si le kan khotlang in thenna kor ka thlen thlak dona chuan chu kor lulama tang chuan tuiluang ri hum le leimin ri hum thom chu ka hreta mai a thom ri dana tang le chu kor cheng chia zia ka ngai tua chuan chu kor chu kan mai thei ani don lo ti po ka hre chianga kholam chin hrinan chuan ka lait ken chu van lam hoi chuan ka chhun kual ta chiam maya rei fe mai chu tiang ka ti hnuwa po chuan chhana chu ka dong lo ka beidong chuan ka silai chu voi nei kan met puak thor maya lo nei min man to nen chulai kor thom la chu arina sa tual mo ti mai tur ni box sia atopa chuan chulai rama kariak hrelu tuk chuan kor chu bi fia tumin kan kal hnaya korlan theina tanga kan thlir thlaina ka thil mu chuan mi chu ati phuna sain lom tur nge lom lo tur ti po chu ka hre mai thei lo kora chuan eng thil dang lam ma hi lo thleng lowa thil reng chu pa ngai deuh mai hian alo om vek mai ni rangem emin kor chu ka kan ta ngala ka thil ton chu ka hre thiam lo hle maya ka thawa chu min man tlat mai ni lo om po ni se a hringa hrana in lan le beile the chu ni se chuan azia tak po lo ma engma ka hmu lo na chuan mi chu ati hlau zawk tlat mai ka kal le tur chu ka kho mu chu a vai ruai to maya ka tha te a zoi zawa ka ril chu atram hle mai bok len eng tiklai nge ka thluka khoilai hmuna nge ka thluk ti po ka hrelo ka har le chuan khuma ka lo mu to ni a hnuwa ka in min hril danin khatia zandar kuarik dona ka silai puak ri kha an lo hria sa chu ka kak nge ani an ring in ka thlen hun to puwa kala thlen lo wang chu mi chu an ran ngai venta kora tanga mual thumna vela chuan kong thlang lama kalo tlureng chu min ran hmuwa ina min zon hota lo ni he thil ka ton hi karang wa tran tir lai ania tu ka nei thleng poram wa kania wangin hemi hnuwa po hian voi tam karam wak lea thom le eng mo po ka tong ve le nual mai ma se hemi tum ai hlau le hei aya min timang ang tu hi anom lawa hemi tuma ka thil ton hi a hlau ombi kem em wang po ni san lo kalano pan deuh wang le ton hriat kala nei tlem deuh wang po anima na le ka hlau lutuk he thil hi kumsang hi som pasare ka thil ton kha nia atong tu hanni chuan thil hlaum ve tak chu ni dik tak chuan thla le ram huai ti vel hi annom ring lo bur chi kani veya he thil ka tona chinero anom ti hi chiang taka soingam tur kani ve ta in ka in hria kumsang hi som pasaria chuan kanin po a hlui ve deuh to ema wangin
lei chua taringin abang tile askarting chin block remang khan kan saveta room pathum siamin ke hian room khat kalwa ka farnu te pahnin room khatan in choma kanu le pa in room khatan changbok kamutna khumong lama chuan tukber kan honga chuta chuan zan lakloa ka zuna chua chuan ka zung mai thina mi pa hi chu kanol samve hrim hrimani zan khat chu kamutna tukber chu aron ribur maya ka phu chiang lu tuk chu ka tho chuak ngal zok thei ka va endik vela engma thil danglam ka mulowa ka mule maya ka mu thil thei mai lo wang chuan ka meng tarenga ka zunaron chuak ta ma se tukvera zun chu ka hlau deuh tlata wang chuan bathroom lam chu ka panta zo kani enge ka hriat po ka hrelo ka hlau ve top mai ni hemizan hian khualo wara ka tukver chu ka en chianga khati taka aridot si kha engma hnu ma motura om haulawa ka hresula niang ka tiril ruta vel mai mai ni zanalo thleng le ta zan masalama thil thleng po ngai to lem no chuan tukber tang bok chuan ka zung le ta kamu ve le mai boka zan lai vela chuan chiang deuh tak hian ka har kok mai nei chu enge ka har chan niang le tia ka ngai to lai chuan ka khumnu zon pon lama chuan per ritlut lut thom ka hrile ta ka thau ka nga kan ngai thla chiang dawa a phun ri bulbul mai bok tunang zan rei to le ngal chuan tuen yang le tin kan ngai towa thom po chu in son hret hretin kanin chu akal hual ti ka hre thiam tamai kamutna zon aron thlen chuan a rei deuh bik tlat zel hian ka hrele ngala a per ri deuh kher le ngal ka hlau deuh chu ka in kho taringot maya ka vel hi a thim mup ni mai hian ka hriani ka hi chuak mup mup maya ka sangal pup pup mai bok ka khong ti ti tamaya e khai a fu don lo top mai tin ka tong traya ril ru pek chu ava han har take ma se eng em tok lo chuan kamu hil le ta phot mai le zin ka thawa ka thom hriat vel chu kan chu ei line ka soya ka farnu te pahni la chuan an lo hlau khop mai ka pa chuan kan vengami anglo pakhat chu a me bela dik tak chuan keipon chu tiang ka paina soita ka chuan karing hlel ve ta deu chhun lam chu eng tin tin emo kan mangral ve le tamaya zan lo thlenga youtube pa la vel ngai thain kameng renga ka zunaron chuata ka chuan tukber lam bok chu pan phei lein parda chu ka keu chi mai chu ka thil mu to zonga ka du lo ber mai chu ka muta pon lam da thalanga tang chuan mai dang warem em mai midum vek le he duk dok mai hian milo mel kur mai ni chu ka phuna chalu tok chu ka tlu top maya ka midwai niang tin ka han en thale khera ka re zawem em mai hian milo nui vor hur mai ni chu ka hlau lu tuk chu ka vai roi to mai ni khoshalawin ka omzui ta ni ka har le meu chuan drip hi min lo khai saka ka thil mu te ka soi chuan kanula chuan in khom khat lu tuka ram huin an ti boy che ni chu min la te zui hemi jana tang hian karum tu vera chuan ka zung to ngai lo hrim hrima ke main kariak ngam to lo bok ka jan mi pa chu ria puya ka soma tun thlengin kan lariak dun char char thina ni abula kal ve torin min som kanulat lai chuan kausan le khotlanga hian ka thei tokin kain mang ve thina ke hi kanune na khosa ve mai kania wang hian na thok tu ber kani nula lian tak ni lo mai la min du dar tu po ka tong ve nual mai ma se kanu ka ngai to wang chuan pasal nei chu ka tum lo bor mai mi pa po mai chia po ni se kom thei lo hi ka nei mang lowa mi tu po mai chuan min nelem em ve kani ber maya kan ina po tlangwal ho chu anron riak thina ma se ka thian tak tak te ve kan ni thung zan khat chu kan nau terwal deuh hlek tlangwal lian le sathalam pang hi kanina chuna ron riak ve a kami padu zong takania wang chuan kalai deuh chu thian ka in hriani ma se midang howero in an hre thiam vaklo ni nge yang le engma chu an soilem lowa huna kal zela chu tlangwal po chu ariak ve zela
kanin nel chawin kanin du chho tai em maya afa hial chu kalau pai ta ni ma se min ero alo du haulo alo ni poipo ka ti ran chuang lo fapa neya kanu chom chu ka du thu sam berania kalau suang tu angein fapa po ka nei tangeya kausan le khotla ngai ro kain mang chun jom talem lo huna kal shet cheta ka fapa po school kai rual ani ve tak nuwa chuan kain man ve thin laya ka komber chuan pasala neya anlom ro pui khop maya kaini po min song ve ya lim tak chuan hun kan mang ve zela ma se ani ne tanga kum po aliam ma chuan ka thian nu chu van duai thak takina boral ta thut mai le ria thiama har ka tina pasal po chu ka khongai khop mai zan khat chu kamu manga ka thian nu chu ka muwa tlanga tang hian ron chuka kalo thli renga aron kalna chin chu aeng ngal pup pup zela moi danglam takani kalampan jon ron kal zelin kabula ron thlen chuan kaumna chu anwam nu tukasin local vero milo tia kabana milo chela keipo chuan zui ve mai chu katum man kan kal dun ta ni ma se kan hlunglam ka hoi chu ka thian pa ka kom ve thing tho hian zui su local ro miron tia ka ngai to na chuan ka phapa le kanu chu anlo lang hala nie ka zui cha chuan ka phapa le kanu an ngai to om nu tukang ka tia ka har zui ta hala ni ka har ta chu ka thian nu min dom na ka ban chu alo hit mem maya kha kamu manga khan zui tak tak taila khobela hian ka om ve to po kain ring lo wani